Waiting for you went for me. Thil trati tur hian mi fati ni kher hi alo nga yim ni. Ihan mutsuak don te ang. December ni somni pathum eng tikkume mo ber kha aniya. Argentina rama khopakhat. Arte kholiak khobul mai. Buenos Aires a chuan thil na men alo thing ve meka. Nia hetila hian Buenos Aires a mai nilo. Northern Hemisphere le Southern Hemisphere po eng emoni chu athling nuala. Mase chung zong chu kan soivek lovang. Achan po kan soivek sen lo mai baka apei po kan peivek na hek lo. Tuntruma kan thil soi tur ber chu mi fati thil ti ani. Ni mi fati hi an thil hi an lo ti mol renga. Chung zinga chuan thil trale thil tralo te po a in bengul zem chuata. Mi fati lo dai zai zia po min ngai tu chu tir tu ni se tra ange. Tin mi fati thil thati mang hian hring nun zirla hi lo zirle keu mai te ang u. Ole he December ni somni pathum urlok ni a thil thleng hi ilo bi ho zuai te ang u. Chumikum Christmas ron her chuak tur khovel virvel in hring fate avir puimup bup lai chuan Buenos Aires khonu pakhat po chu a thian te tlo tumin a in chhop chuak meka chuti lai chuan ui chuang khongai thlak tak pakhata thu an lo soya manan tum thu le atlan kual na satawanga an man theilo thu an soite chu a hrezela chu thu chuan mi fati beng chu alo thlengta ani chuan chu ui khongai thlak tak chu mu nge tumin le adin hundik tak hriat sak chu atum le ti chuan chu ui chu awa mutange ya in pakhat bula alo mungat mai ani chiam takin chu ui chu a han ena amit menga chuan nuna eng reng zam to lovin chawna le ongrop na awang chuan thina zungza min aman mek ani ti chiang takin alang thoi fiai hial to ani ama han in reng chuan dam chuak tura chakna le theina ani tamlo zia alang reng bok ti chuan chu ui chumanin boma adata a enkol turin a hruai hota ani na taka chuan chu ui khongai thlak tak chuan zantam riak apai to lo zia po chiam hle ma se chu tianga the turingot chuan an huchia theilo a thian te le a chung ten a thil ti tuman lo hriat chuan alai chinjinga pakhat phei chuan ui ha angai na avan lo ngor vele zo dora suktin chunepte tin lowang lau buai pui mana to lowang in ham buai lo mai ro ama khana ham buai hrep zo mai tur che asin alo ti hialani ma se tha chu nge a buai pui zui ta zel thowa ti chuan chu ui khongai thlak tak buai pui chuan a in ham buai ta zela laina taka ama en kol na chu hrethiam ve in alo ham buai let lo chiam le engthil nge lo thleng zel ti hreturin ilo thlir chhun zom zelang Rico. Pollo con morcilla y nutripet. Vamos. Fuerza, mamón. Fuerza, Hercules. Ven acá. Vení, Hércules. Ven acá. Vení. Venga, bebé. Vení. Hola. Sí, me hiciste popo ahí, mi bien. Hola, mi amor. ¿Qué te pasa? Deja en paz los gatos. Escúchame una cosa, esta es una familia de gatos. Kati reng kha tha chu tha nge buai pui chu buai pui lo ai chuan buai thak zok deuh ma se kha ani mai sin uitang for you lo buai pui vero amen.